Zamzo YouTube channel thlirtute inzavaiin chibai ule Laltei ka nia. Tun tumah hian Tuivawl biala mnf ticket a ding tur Pu Lalchhandama Ralte kawmna hun kan nei leh dawn a. Ani hi inthlan hmasa kum 2018 khan kan lo intawng tawh a. Mak tak maiin tun tumah pawh hian hei kan intawng leh a. Pathian remruat ah te pawh ngai ila a sawi tur zawng zawng te a bul atanga tawp thlenga min lo thlir sak turin inzavaiin kan sawm cheu ni e. A hmasain chibai le Pu Chhandam. Chibai. Kan nichina intro a kan sawi tawh kan sawi tak ang khanin mak tak maiin kum 2018 khanin kan lo interview tawh a, kan zawhna hmasa berah khan politics i luh duh chhan kha ka zawt hmasa ber chein ka hria a, mahse tun tumah chuanin i luh duh chhan kha kan ngaithla tawh a, i luh duh chhan ni lovin i luh dan te leh tun thlenga i lo i zin kawng te leh i chhungkua tin nangma chanchin hrim hrim kha tul i tih ang ang kha min han hrilh hmasa phawt teh. Aw ka lawm e. Ni Lalte hei kan intawng leh ngawt mai a, van nei keng a nih ka ring deuh a. 2018 khan min interview a, tikhan van neih thla takin kan tling a. Hei 2023 a in lo lang leh nawlh mai a, kan van neihpui leh ngei pawh kan beisei a hmasain. Ni e, kan background chu keini hi Ka pa hi Rev. RB Laitawia a ni a, ka nu Vanrammawi a ni a. Ka pa hi min boral san tawh a, ka nu hovin tunah hian Durtlang Leitanah kan chhungkuain kan khawsa a, nupui leh fate panga ka nei a ni. Chu chu kan family ni ta ang selangin. Tin, a dawt leh chuanin politics i luh chhan tih chungchangah te ah te kha chuan ni e, kei hi kan naupan lai atanga politics ngaihven ram rawng bawlna hi engtik nia maw chuan Assembly House ka kal pelh ni khua te ka zirlaia eng nge ni tum an tih pawn politician ti a, Assembly House ka kal pelh pawh hian High School ka kal lai pawn he hmunah hian ka la thu ve dawn ti ngat ka ni a, College ka kal lai pawn hetah hian ka la thu ve ang ti a. Assembly a en theih a nih pawn Public Gallery ah hian thu ve ngat ngat thin ka ni a. Chuta tang chuan ka thinlung hi ka siam sa a. Chuanin lehkha te kan han zir a, kan zir tur ang ang te kan zir zawh tawh hnuah zirlai pawlah te kan zirlai pawn kan inhmang a, full time in sorkar hna kum li maw kan thawk a, amaherawhchu A, hei hi chu ka tumna kawng a ni lo ve tiin politics ah full time a lutin kan kal ta a. 2003 ah khanin mla general election hmain mnf party hi ka zawm a. 2003 atangin mla candidate hi ka ni tan a. Hei kum 20 chhung chu politics ah lo awm ve tawh derin kan hotute duhsakna avangin Hun hmasa lamah pawh mla te kan lo ni ve a, 2018 khan Tuivawl bial mipuite leh Pathian min duhsakna zarah hnehna kan chang ta hei, term khat kum nga chu Tuivawl chu kan lo enkawl ve leh ta chu a ni e. A lawmawm hle mai. Tuivawl bial kan sawi laiin zawhna dawt leh a inchaw ve em mai a, kum 2018 election dawn khan min thlantlin chuan Hmar Tlangdung Zoram kawt chhuah a siam turin hma ka la ang i ti a. Chu chu thlantlin i lo ni ta cheng a, Hmar tlang dung Mizoram kawt chhuah a siam tumin hma i la ngei em? Eng chen nge hmalakna awm tawh min han hrilh leh ta che? E, ni e, hetia Tuivawl bial kan din dawn khan thupui pathum neiin hei te hi Pathian leh mipui zara min thlantlin chuan heng te hi ka ngaih pawimawh tur a ni ka ti a. Pakhatna chuan Kan badanah pawh kan dah chu Zoram kawtchhuah thar siam turin tiin vote tur khan ka ngen a ni. Kawtchhuah thar tih tur a mi taka kha. Hmartlang dung khi tun hma chuan miten Hmartlang dung zang khawbung but hnan tiin hmun thim an ti a, hmasawnna hian a hrut lo nasa in hriat a ni a. A mihring te pawh economic bakah kawng chi kimin education ah nen health ah nen an back uat a ni. Chumi avang chuan khi bial a min han dah ve chuan a pakhatna chuan Pathianin ram min pek kan tlang dung hi a geographical position a hi kawngpui tha in a pawh phawt chuan a remchang a ni tih hi ka hmuh avangin Zoram kawt chhuah thar atan kan ti a, chu chu pakhatna chuan Manipur nena inkalpawhna remchang tak hnai tak a awm a, chumi kawng siam chu a ni. Pahnihna chuan Silchar lam Bagan nena inkalpawhna tan pawh a remchang a kan ti a. Manipur tuna kawng siam kha tunah hian in ti mek em? Ti teh reng e, tun hma chuan kawng a awm thin a. Kum 20 dawn chu kawng chu a tawp tawh a. New Vervek atanga thlan tin kan ni atang rei lo te khan hma kan la nghal a. 2018 December ni 15 mawhphurhna kan la a. 2019 hun bul atangin New Vervek atanga kan tui tui vai thleng te chu KM 10 dawn te pawh ni mai thei e. Chung chu abandon road tawh kha kan chei tha a, motor kal theiin metal in kan thlen thlak tir nghal a. Chumi piah lamah chuanin leihlawn dawh khi a ngai a, leihlawn dawh kai loh chuan lui a lian a, tha lai chuan kai thei mah sengin inkal pawh turin Leihlawn a ngai kan ti a. Tichuanin kum a lo kal a, RO Office ah National Highway te an nih chho ah khan Guwahati Regional Office RO Office atangin tender kha an rawn chhuah ta a, leihlawn dawhna tur. Vanduaithlak takin 2020 March thla atang khanin Covid kha a lo awm ta hlauh mai a, kawng te lei thleng lui thleng kan han siam phawt a, chumi hian lei dawh tur khan Tum hnih tender hi leihlawn dawhna tur hi chhuah a ni hman a ni. Mahse Covid lai kha nia tender chhangtu reng reng kan hmu thei lo va, hna a thawh hleih theih loh vangin vawi hnih chutiang chuanin kan hlawhchham ta a, leihlawn khi kan la dawh thei ta lo a ni. Chumi hnuah chuanin khi khi kawngpui tha lian zawk National Highway puitling a kalh theihna turin kan tih reng a kha. India sorkara An PWD Minister kan ti mai ang chu Pu Nitin Gadkari-a Road Transport and Highway Minister khanin Twitter-ah pawh rawn tweet kha. He kawngpui Zero Point Seling bul atanga kawngpui kal hi kawng lian zawk National Highway pui ni turin a rawn puang a, Vaibel che 1100 sanction a nih thu pawh a rawn tweet tawh a ni. Chumi hmang chuan tunah khianin Kawngpui lian lai tura ruahmanna te, survey te kal mup mup a, a khawi laiah hian nge kal ang, khaw chhunga lut dawn nge khaw hnuaiah, tlak lamah nge chhuah lamah tih te pawh engineer ho te nen survey team an kal mup mup reng a ni. Chutiang chuanin kan bei a. Tin, a dawt leh chuanin khatia tuivai lei kan lui pawimawh ber khi Dawhkai tura Bailey Bridge anga tender a pawh kha hetianga kawngpui lian a nih dawn chuan tiin permanent bridge zawk cement concreted bridge turin tunah hianin a hmunah survey team te pawn an bei leh mek a. Amaherawh chu a tak taka heng kawngpui ang chi development lian tham chu tunah khian a bul thut kan han ti a, an bei a, sanction te an siam a an ti a. A taka hlawhtling tur hi chuan an lai anga, an metal anga an dawh tur hi chu kum tam hi chu a duh dawn. Heng development lian hi chu kum hnih khata kal chi a ni lo. Kum nga kum 10 a duh dawn tih hi hmuh theih a nih avangin kan sawia chu a takin a thleng mek a, mipuiin an hmu mek, survey team nen a kal mek tih kha pakhatna a ni. A pahnihna chuan mipui nghahhlelh em em chu New Vervek atanga Baga Road kal tur kan sumdawnna kan life line tur hi kan tih khi tunah hian National Highway ah khilai kawng motor pawh tlang hlei thei lo engmah ni lo kha National Highway ah min rawn puan sak leh tawh a a number pawh 306A an rawn ti a khumi Saipum Saiphai lam atanga lo kal chho khuan Tuirial khu rawn thleng tawh a keimahni lam side New Vervek thleng tur pawh hi Thawkhat lai pawh khan a rawn survey thuak thuak a, amaherawh chu a tak tak a, kha kalkawng kha kawng tha grade tha kal theihna turin survey team tender te an chhuah a, an la final lo a ni. Mahse tunah hian tun hma ka han in candidate lim te kha chuan Zo hmun atanga mau char kal tur chuan four wheel lo chu kal thei lo. An dawr tu tur eng zat kal a ngai a ni. Tunah chuan zo hmun chu mau char chu metal road in kan tlan reng tawh a. Mau char atanga tuirial a khi kawng pawh scheme hrang hrang hnuai atangin kan lai lian a, nasa takin kan bei a, kawngpui tha deuh a chhuak thla tawh a. Amaherawh chu tunah hian Tuirial chu mau char hi metal road tuna kawng awm sa ang ang khi metal a siam turin ruahmanna siam a ni a, Guwahati RO office ah thehthlak a ni tawh a, tunah hian a buaipui mek a, tun financial year ah hian a lo chhuah kan beisei a ni. Chutih lai chuan Zohmun leh New Velvek inkar khi PMGSY road thina kha tunah khian a chhe em em a, National Highway a puan a nih takah khanin a maintenance kha awm tawh si lo va, mipuiin kan zawh duh si a, tunah hian resurfacing turin. Zohmun leh New Vervek inkara hi theh lut thlak leh tawh a ni a. A principle in an pawm a, rei vak loh khi lai pawh khi ih resurfacing lian tham ti turin kan inbuatsaih a. Khi khi kan tih bawk chuan tuna National Highway 306 pangai kha a tlang hma pawhin mipui ten bagal lama kal thlak zung zungna tur khi rei lo te ah a awm dawn a. Chu chu kawngpui ki lai khi kan siam dawn kan tih kha a takin a kal a an hmu mek a. Mipui khi an zawt ila kan hmalakna chu an hmu an hria ang. A nih chu e, kan confi hle mai a tha lutuk e. A nih chuanin hmalakna te a hlawhtlin zel theihna chuan na tur chuan tlin leh ngai tihna a nih chu tiraw a? Ni e, Ber mai na. Kum hi la duh a, a kal dawn chauh a, heng development pui hi chu ni hnih khat kum hnih khat a kal thei a ni lo. Ni e. Tih kha a lang a. A ni khawp mai, heng te pawh hi mipui ten kan hriatthiam ve te pawh a ngai hle in a lang a. Zawhna dawt leh atan Education Minister i ni a, I chan department hi hahthlak i ti em? Buaithlak i ti em? Mi te pawn min zawt thin a, a hahthlak han tih zawnga han chhan em hi chu thil mawi chu ni lo va. Amaherawh chu Mizoram sawrkar department zingah department lian ber, thawktu pawh tam berna a ni a, Zoram khua zawng zawng dap a ni a, luhaina tur chu tam khawp mai. E, a ni dawn lutuk. Ni e tiraw, kan Zirna chungchangah hmasawnna tur te pawh kan la nei chho zel a, i hmalakna tur nia i hmachhawp lo tling leh ta la enge i nih? Hmachhawp tam tak kan nei a, nia tun kum nga chhunga kan hmalakna ah pawh hian chik mite chuan han en chiang se langin education ah hian hmachhawp tam tak leh tih puitlin tam tak kan neih an hmu ang a, a inchhawp ruak pawh hi hmuh theih tam tak a awm a in ka ring a. Amah chu kan hriat tlan in Covid avangin kan term chhung hian kum hnih leh tlem a hi kan sorkar pawh mipui nunphung pawh kharkhip hnuaiah kan awm a, kan duh leh kan beisei angin kan kalpui chak thei lo va, sum leh pai harsatna pawh tam tak a awm a tih Hmasawn tur tih phui sui tur tlema a han develop ngai lai leh uar ngai hi a tam khawp mai a. A han sawi dawn chuan quality education kan neihna tana a nia maw, zirtirtu a strength tih chak ngai tih te, infrastructure han tih te, syllabus Han upgrade ngai lai leh kan scheme of examination tih te, teaching method han tih ah te kil tin kha a awm a, a subject tin pawh kha luhchilh tham a tling a, khatang khanin hmachhawp tam tak a la awmzia chu i hria theiin ka ring a, khami chin kha ni phawt se langin. Nia tiraw, education chungchangah hian zawh duh tam tak mipui te pawn an nei in ka ring a, amaherawh chu tun tumah hian hun kan ngah lo em mai a, nakinah Pathianin rem a tih chuan Hemi chungchang bik ringawt te pawh zawhna te pawh awm leh tur a ngai la chhang e tiraw. I hmalakna a hmasawnna hrang hrang hmuh tur a awm a nichina kan lo ngaihthlak tawh ah te pawh khan hengah hian han chhinchhiah tlak riau nia i hriat e hei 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 hi chu in han tih ve vang vang kha awm em min han hrilh teh. Ni e, thil tam tak zingah keimah pawh min ti lawm em em tu awm ve chu tun ni 27 October Kal ta ah khan kar hnih thum kal ta mai ah khanin sorkarin decision lianpui mai kan nei a, sikul 180 ad hoc status a awm, provincialize an ni te, tin lump sum sikul 45 grade A ah tih te dang dang nen a vaiin sikul 325 vel hianin dinhmun tha zawkah an awmna ngai aia dinhmun tha zawkah te, tin thawktu sang tel te Dinhmun tha zawkah kan han upgrade thei a, chutiang ang thil lian tham sorkar ina decision a siamah chuan tun kum nga chhungah hianin chhungkua pawh khawtlang pawh nghawng tam lian tham chutiang ang chu ka hun chhungah a lo thleng kha chhinchhiah tlak ka ti a, lawmawm ka ti. Kha kha pakhatnaah chuan kan sawi duh a. A sawi duh kam a mai a, pakhat kha kan sawi phawt ange. A dawt leh chuan a nih leh hei Covid avangin hna lak te thil engkim mai sorkar sum leh pai a nghawng a. Education chu priority sector ah kan sorkar in kan dah a. Department hrang hrang pawn hna kan la hlei thei lo. Kan sorkar hian tun Covid chhung pawh hian A remchan dan ang angin hna tam tak kan la a ni. Entir nan kan hma ministry, Congress ministry ah khan Hindi teacher 776 vel kha. Hun rei tak thawk te kha an ban a, chawlh a lo ngai ta a. Central in CSS a rawn tih tawp avangin keini chuan e, Pathian leh mipui zarah thlan tin kan nih chuan an chhunzawm leh theih nan theihtawp kan chhuah ang kan ti a, beiseina nen kan kal a. Tunah hian khang an ban tak hnuah khan tun kan ministry chhung hian Hindi teacher 155 Kan la leh tawh a ni. Chu pawh chu big news kha a tling ta a ni. Tin chu loah chuan hna nghetin eng emaw zat zatel kan lak bakah khan bul kan tan tir atang khanin zirtirtu indaih lohna kum tam tak lo in deposit tawh kha 2000 30 dawn post vacant post kha kan nei a. A nghet dah kha mai theih a nih loh vangin kan Chief Minister te min remtihpuina avangin zirtirtu master roll teacher 181 kan la leh thei bawk a, chungte chu fair takin a thiam thiam kan la a, vawiin ni thlengin hmun tinah kan chhawr tangkai te an ni. Chuti chung pawh chuan kan gap kha a la zau em em a, tunah state sorkar ina kan flagship programme SEDP hmang hian a tual chhung mi ngei zirtirtu hi 10,000 bual vel tur kan chhawr bawk a ni. Chumi ka sawi tang chuanin hna lak a harsa, sum a harsa kan ti chung hian sorkar department sawmnga rualah hian hna za la tling hi an tam lo department kut chang thiah tham chauh an liang. Keini chu chhungkua mimal 3000 dawnin education department ah hian a tam emaw tlem emaw eizawnna lo neih phah a ni. Chu chu lian tham lo thleng a ni. Infrastructure lamah thil tam tak sikul te, quarters te eng emaw kan tihpui sui te hi chu sawi lo a lumah ni ta se langin a sawi dawn chuan education hi chu kum nga han khalh takah chuan kan lo tuipui ve a, kan thawk te, tu te, kan thawhpui te, taimakna te, remhriatna te kan hmang tangkai a, kan sorkarin priority ah a dah avanga theih ang tawka kan hmasawnna te nen hianin chhinchhiah tlak a tam a. Chungte avanga chu ni maithei. Hun hmasa lamah sorkar sikul chu luhna tlakah an ngai lo va, enrollment hi kum telin a tlem tial tial a, sikul tam tak an khar tawh a ni. Amah chu hei kan han sorkar a kan han ti a, sorkarin priority ah kan han dah a, vawiinah chuan Sorkar sikul ah hian naupang an tam ta em em a, hmun tam takah chuan admit sen loh khawpin sikul building in a leng ta lo va. Tah chuanin building extension min pe rawh u, thutthleng kan duh, dawhkan kan duh tih hi demand a lo kal ta a, ram pum chu la khai rual lo. Amaherawh chu enrollment te pawh free education sorkarin a pek tur ang kha a pekna hmunah hian a lo tam ta hi lian tham taka change awm a ni. Chu chu Sawi tur tam mai. Aw ni e, ka lo ka lo pawt chat lawk cheng a, engvangin nge helai hi i sorkar sikul hi heti em em a kan hnualna chhan nia i hriat? Hun hmasa lamah khan ni e, tumah kan va demna ni suh se lengin eng nge ni politics kal sual te leh thil dang vang nge ka hre lo va, education priority kan dah lo vang nge ka hre lo va, zirtirtu lakah politics a inrawlh nasat vang te pawh a ni maithei a, a thiam an la nge la lo ka hre lo. Amaherawh chu mipuiin rinna an rawn nghah a, Sorkar sikula naupang enrollment kan tam thur thur nia kan hriatna chu zirtirtu tuna ka sawi kha kan lak tam tak sang tam tak kan lak ah hian vawiin thleng hian zirtirtu lak a fair lo tih hi vawi khat mah a awm ngai lo. Politics a an nihna kan ngaihtuah lo va, exam a ni emaw a thiam thiam kan la. Education hi kan ram kan hnam thatna tur hnukpui a nih avangin Politics a duhsak zawng te pawh in angah chuan kan duhsak ang. Amah chu thiam lo zawk thiam tir hram a rem lo. Fair takin, dik takin human resource develop na hmun, mihring inchherna hmunpui a nih avangin a bulah hei hi kan dah, kan dikna kan hmang dun tih hi kan tehkhawngah kan nei avangin chumi rah chhuah lo kal a, khati zat kan hna lak atang khan mipuiin rinna an nei a, Tian a lo kang niin ka hria. Hun hmasa khatiang kha an neih loh vang nge ka hre lo va, a ta hniam a, a awng rawp a. Naupang nei lo defunct a tam em em. Kan hunah chuan a kang tulh tulh a ni. Chu chu mipui hian he sorkar an rinna, sorkar achievement lian Mipuiin sorkarah rinna an nghat a ni tih lanna chu sorkar sikul enrollment a pung thur thur chu chu ka sawi duh a ni. A tha hle mai tiraw. Thenkhat lai kha chuanin sorkar sikul te kha fiamthu thawh nan han hman lawp lawp te lai kha awm a, chhan chu sikul chhe chhuak tih vel te sorkar sikul chhuak tih te kha fiamthu nan kan hmang thin te pawh kha ni e reh ta deuh. A ang hle mai i sawi takah chuan hei in sorkar hi a term a zo dawn tawh mai a, thla khat pawh awm tawh lo, a rei tawh dawn lo a, i in i department chanah hian hmasawnna Mizoram pumah a inkhai rual tawkin i hria em? Bial chhung bik ngaihtuah ngawr ngawr hi thil awm thei a ni tho nain a inkhai rual tawkin i hria em? Kan theih ang tawk a inkhai rual tur chuan hma kan la a, amaherawhchu Ram leilung leh a pianzia a zirin thil zawng zawng hi inang khat dek dek chuan a kal thei lo a ni. Example ah, tun hnaiah khan sikul upgrade policy lianpui kan nei a, ka sawi tawh ang khan sikul 180 chuang kan provincialize a, provisional ad hoc ah ip zat kan dah a, kan tih kan tih chung pawh khan Regional balance kan khai nasa khawp mai. Chhim tawpah, hmar tawpah, khawthlangah, khawchhakah, ram lailiah mipui thlir ranin kha decision kan siam dawn khan chung zawng zawng chu kan ngaihtuah a ni. Chu lamah chuan awm tlur tir bik kha awm lo a ni. Chutih rual erawh chuan ka sawi duh chu A hminga Education Minister han nih takah chuan kan bial chhungah erawh chuan nachina hun bul ka sawi ang khan Education ah an lo back uat a, ngaihsak an lo hlawh lo avangin Education Minister bial an nih tak chinah hi chuan tlem chuan Zoram tlang dung dang ai chuan kan zirna in sak that kawngah te zirtirtu han neih chungchangah pawh hian midang ai chuan an lo tam hret mai thei. A awm pawh a awm a, kha vang khan hmun dang kan ngaihthah chuang lo. Thuneihna nei tura lal thutthleng min thut tirtute kha chu tlem chuan keimah chang lo department officials te pawh hianin min duhsak pui ve em aw chu ka ti deuh. Ni e, thil an lo duhsak ve hlek te pawh a ni thei thei rawh a hriat miah lo. Tun tumah chuanin tlema education lam lo deuh MZP i hruai lai pawh khan Zofate insuihkhawm kha i uar thei hle a. Hei hi a theih tak takin i ring em? A thleng tak tak ang em? E, beiseina nen engtik ni a maw Zo hnahthlak Zofa te hi Pathianin rorelna khat hnuai min dang tih ka la ring reng a ni. Amaherawh chu engtik hun nge tih chu kan hre lo. Chumi avang chuan sorkarna pakhat hnuaiah one administrative unit ah chuan la awm lo mah ila, Pathianin hnamah min siam a, chi khatah min dah a, sorkar khanah awm mah ila in unauna kan neih a ngai tih hi kan thupui a nih avangin chumi a hlawhtlin theihna tur atan chuanin ramin ri a nei a, hnam erawhin ri a nei lo tih hmang hian hma kan la a, chu chu ka la tuipui hle. A tha hle mai. Zawna Dawtlia kha mit ka inhnawih deuh. Kan unau Myanmar, Manipur leh Bangladesh atang ten ral tlan tunah hian tam tak an awm a. Heng heng te hi zirna tam tak sorkarin an pe tih te kan lo hria a. Hemi Hi engtin nge hemi chungchangah hian sawi duh i nei em? Ih raltlan lo kal zawng zawng te hi zirna lo pek vek hi tul in ti em? Ti teh reng e, a bik takin Myanmar lam kan unau ten harsatna an tawk hmasa a, raltlan kan ti an lo kal hmasa a. Myanmar atanga lo kal mi sing thum zet zingah khan naupang 6500 vel zirlai an awm a ni. Chung ho chu thuchhuah kan siam a, a hmunah kan officers te kan kaltir a, lehkha zir duh phawt chu an zir tur a ni. Chu chu an right a ni kan ti a ni. Chumi vang chuan thuchhuah te kan siam a, an awmna atanga hnai berah khawi sikulah mah admission an duhin an deny thiang lo. Kan ti a. Chutiang chuanin kan thawktute pawh an inpe em em a, kan zirtirtute pawh an inpe a. Myanmar atanga lo kal ringawt hi mi 6500 dawn hian Mizoramah zirna an chhunzawm a ni. Chuanin an chhunzawm chang a ni lo. Uniform a thlawnin kan pe. Zirlaibu a thlawnin kan pe. Midday meal a thlawnin kan pe. Helaia Mizorama kan naupangte ang chiahin engkim in en hran awm lovin treatment kan pe a ni. Bangladesh ah harsatna lo nei leh a, 304 dawn naupang rawn tlan tel a, chung ho pawh chu an theihna hmun hmunah sikul kan kal tir a, engkim treatment kan pe. Vanduaithlak takin Manipur atangin kan unau tam tak harsatna lo nei leh a, hemi zingah pawh naupang hi 2100 vel an tel leh a ni. A vain tunah hian naupang hi 9300 bawr vel nge latest update hi Ka nei ta lo a, sing tling lo deuh hi kan unaute Myanmar, Bangladesh leh Manipur atanga lo kal naupang hi Mizoram sorkar sikulah an kal a. Chung ho chu an sikul kalna zir atang kan en theih ang angin chhun chaw, Uniform zirlaibu hi inthliar hranna awm miah lovin ram leilungfa kan tih Mizoram mi ang thlapin treatment kan pe a. Tin, board exam tur ang chi te pawh an exam theihna turin kalkawng kan siam sak a. Myanmar atanga lo kal certificate pakhat pawh nei lo kha pawl kua ka nin ti chuan pawl kua kan admit tawp. Pawl sawm exam tur an tih pawh khan pawl sawm an exam dan turin special board exam phalna kan pe mai. An exam hei hi hnam thil a nih vangin kan unau te harsatna hi kan lo chhawmdawl ve theihna turin naupangin kum bahlah lova zirna chhunzawma tur kha theih ang tawkin kan ti a. Kan tih ang hi A tha ber chu ni lo, amah chu vawiin nih chuan kan theih ang tawkin kan unaute harsatna ata chhanchhuahna turin kan bei ve chuan ka hria. Umm a tha hle mai. A nih chuan dawt zawhna dawt leh atan hei November ni sarih ah inthlan kan ti dawn a, inthlan kan rawn sawn hma thut mai a, mnf sorkar hi in tlin leh in inring em? I ring e, Pathian leh mipui zarah kan sorkar leh ngei dawn tih hi kei ka hmuh dan a ni a. A chhan tam tak a awm a. Pakhatna chuan Mizorama sorkar kal tawh hrim hrim hi term khat chauh sorkar tir hi kan nei ngai lo va, kan nawn tir ngei ngei a. Chu chuan hnathawk tak tak turin kum ngaah hna ta tak a thawh theih loh. Tun hunah ngat phei chuan mipuiin an hria. Kan sorkar term kum nga chhungah hian kum hnih leh chanve vel hi chu inkhung nan kan hmang a. Chumina vuakah chuan kan economy a chhe vek, mahse heti chung hian kan sorkar chu mipui tan kan dam khawchhuah nan kan bei a ni. Mipui hian min chik min chik anga kan leader Pu Zoramthanga kaihhruaina hnuaiah hian ramin harsatna tawh tak tak laiah hian nu leh pahnih tling kan neih zia hi an hmuin ka ring. Mipui hian ramri a buai a, Assam nen kan inkar ah sorkar kal tawh pawh ramri buai fo. Ramri ah a taka pen chhuak ngam. Ram chhan nan, hnam chhan nan tute nge Changhuai. Vawi nen kan ramri pawh eng emaw chen chu kan claim a vain a ni lo mahse Assam occupied area kha eng emaw zat hi kan sawn thla tawh. Assam ram sikul ni thin te pawh Mizoram sikulah kan dah tawh. Chutiang tak chuan a takin ramriah pawh he mnf sorkar hi a che tha a ni. Hripui avanga harsatna lian tham a awm lai pawh khan India khawvel angah pawh a ram mal angah chuan ram rethei mah an ni ila civil societies te leh kohhran te nen thawhhuna tha kan nei a. Chungte avang chuan Covid pawh kha a tuarna lo ber pualah kan tang liam aw a tih theih. Covid lai leh Inkal pawh thei loh laiin ril ṭamna pawh awm lovin buhfai pawh entik lai pawhin a hniang hnar thei te kha a mak a ni. Tin chu chang a ni lo. Mipui hian han en chiang han en chiang seng, he sorkar hi min bel chiang seng, Zo hnahthlak te tan Nu leh pa chanchang, Myanmar, Manipur, Bangladesh harsatna kan lo awm chiah a, hnam neitut party kan ni a, Mizo nationalism kengtu kan ni a, heng hunah chiah hian vawiin nia harsatna awm angah hian tute party maw sorkar ta seng inpui chanchang turin an ni thei ngem? Kan ram, kan unaute tan, kan hnampuite tana kan Chief Minister tawng huaizia hi Kan sil a, kan fen chhung, kan ei a, kan bar chhung, kan unaute an nghei tur a ni lo, a han ti a. India sorkarin thawn haw rawh u, thawn haw rawh u an ti a, thu rum tak nen rawn tih pawn kan thawn haw dawn lo ti ngam kan nei a ni. Heng zawng zawng en hian thil dangah chuan tlin lohna pawh an nei ang, kan nei ang. Mahse ram inhasan tak tak a tawh hunah hian Vawiinah hian he sorkar hi mipuite tan rin ngam, rin tlakin a awm a ni. Department hrang hrang pawhin min han chhut rawh se, Mizo mipui thil chik mi hian min en rawh se. Department hrang hrangah pawh hian hun harsa chunga kan hmasawnna hi min en ta seng. Mnf nge nge? Tihna hi a la lian a. Chu boruak chu a kal mek a, Zoram thalai rual zingah hian Mizo nationalism thinlung hi a thar em em a, hnam thinlung tharaha thalaite hian mnf hi an bawh. Intellectual circle-in mnf nge nge an ti. Sakhawnna la lungrun ho pawn Pathian tih chunga kal, Pathian leh kan ram tan titu party an ni an ti a. Chuvang chuan kei chuan ka rin danin mipuite hian Thuneihna min pe leh ngei ang tih hi ka ring nghet bur. Umm a tha hle mai. Anih chuan i bial chhungah party in lungrualna a tha em? A tha e. Mnf party mi zawhna angah kan ngai a, kan party chu kan lungrual tha, thawhona pawh a nuam a, a hlimawm kan ti khawp mai. A that chu. Campaign chungchangah i khingpui tur te chu campaign an lo tan daih tawhin a rinawm a, tunah party dang te pawh an ti deuh char char tawhin a rinawm a, nangmah bikah minister tan chuan hun awl te hi in nei lo em em a, a buai phah em heng zawng zawngah hian. Ni e, zawhna awm tak pawh a nia. April thla vel atang khan hei Congress a kan khingpui tur te an hre tawh a, Tin, zpm lama khingpui turte pawn April May ah khan an hre tawh a, house to house nen an bei ngar ngar tawh a, ah hei thla thum thla li an bei tawh a ni. Kei chu Minister ah pawh department lian ber changtu ka nia, Zoram chhim leh hmachhak leh thlang nen Delhi ah kal a ngai tih nen tin kan kal reng a, ka bial pawh ka kal hman mang lo a ni. Mihring anga ngaihtuah chuan Ram chu tul ve tawh khawp mai, kal tul tawh khawp mai tih chu ka nei. Election a han puang chiah a, campaign hun tur kha kan nei dawn emaw kan tia, a tawi leh em em mai a ni. Anni chuan kha chen campaign an nei, mahse kei chu ka thinlungah lian deuh awm a ni. Kei chu 2018 December ni 15 lak luh ka ni a, kum nga chhung hi ka campaign tawh alawm. Ka bial te hian ka hnathawh en rawh se. He bial tan, he ram tan Tih tak zetna nen ka bei a, mi inchhungah lutin mi vote ka dil hman lo, khua zawng zawngah ka kal muang hman lo. Amah erawh chu kan tlang dung hmasawn nan, kan ram kan hnam kan tu leh fate tana theih ang tawka ka tihna hi an hmu a, vote tlaka min ngaih chuan min vote mai ang. Ka hnathawh ah en ka cho a ni. Chutiang tur chuan kei chuan ka thinlung hi a awm a, kei aiin ka candidate puite kha an tha zawk maithei, ka thiante, Unau ang ka neih te an nia, mi fel deuh deuh an ni. An ni pawh an tha ang. Mahse, kan tlang dung hian min la mamawh vein ka hria keimah pawh hian. Chuvang chuan mi nawlpui thinlungah hian a tiin min vote la tumna thawm hi lian viauin ka hria. A ni chu lawmawm hle mai. Hei election hi rawn puang hma thut si hemi chungchangah hian sawi duh eng emaw i nei em? Ni e, a hei vawiin pawh Mimal tak pawn kan la buai ru khawp mai a, ti thut tur hian kan lo ngai lo va, hemi nomination file leh tuh tur te nen a chawp chilh khawp mai a, amaherawh chu a tha zawk tur an ngai a, a tha ka ngai kei chu engtik hunah pawh naktuk inthlang tur pawh ni la ka inpeih sa reng a, keimah hi chuanin kha lamah chuan ka buai hran lo, amah chu paper uak han tih tur neuh neuh hi han tih hun chhung a awm a, Pathian rem a tih chuan inrinni ah hian Bial ka lut ve tan anga, kar hnih tha bak ka nei lova, khaw 24 hnih nga dawn a nia, khaw khatah ni khat pawh hun ka hmang hman dawn lo. Chuti chung chuan a kar laklawh nomination filing kan let leng a, ka hun hman dan tur en chuan a tawt khawp mai. Mahse ka sawi tawh ang khan kei chu kum nga chhung kha ka thil tih hmangin, ka nun hmangin hna ka thawk a, ka ti tawh a, min en mai ang. Vote tlak ka nih chu min vote mai ang tih hi ka ka ngaihtuahna a ni mai. An nih tak chu tha hle mai, confi khawp mai a thlirtu te pawh an satisfied hle in ka ring a ni. Eng pawh ni se hun te kan ngah lo bawk a, a tawp nan eng nge han sawi duh pawimawh i tih riau te i nei em? Nia, a hei inthlang tur kan ni a, mipui te hian an chhiat hriatna an ngaihtuahna fim hmang seng kan ram kan hnam kal zel turah Hmasawnna tlangdung ang pawhin kan inchuh a kan ti a, a hei kan party nia chuti kha nia tih ringawt te emaw ngaihtuah lovin ngaihtuahna fim nen eng nge tha ang tih hi uluk takin hmang se ka duh a, haw haw a tih vak vak lam pawh a ni lo. Tin, a dawt leh chuan inthlanna hmachhawn tur kan ni a, thianghlim takin, felfai takin engkim hi Kristian ram a ti mawi ang hian engkim hi ti ila tih hi ka duh a. Mizo hnam tlem te kan ni a, heng hun te hi inchem harna hun a ni lo. Friendly fighting kan bei ang, kan ti ang. Chutiang tur chuan kei ka ngaihtuahna a awm a, inthlanna felfai thianghlim nei ila, tute pawh thlan tin kan lo ni ang. Kan zavai hian ram tan hnam tan inpe kan ni a, tumah inhmel huatna tur chi awmin ka hre lo va. He politics a lak ulh lutuk avanga u leh nau te, kohhran khat te pawh inbe hlei thei lo awm te hi a tha ka ti lo va. Politics hi ram siamna a ni a, kan ngaihdan tlem a lo danglam thei. Chuti lai chuan tawi te kan chah duh chu thu dik hi ding chang zel thin tho a nih avangin fiah leh atana tuk lawka dik lo mai tur tute mipui hruai sual tuma thu dik lo kan vawrh vak thin te social media leh khawi lai ki hmangin eng emaw hming lem hmanga inbeih chiam chiam te hi a tha lovin ka hria a, heng te hi sim ila. Kan theih ang tawkin a tha lo chu inhrilh ila, a tha turin inkawh hmuh ila. He ram mi tlem teh hi inthen darh zawng ni lo, inpumkhat leh in unauna vawnglung thei tura he hun inthlanpui kan hmachhawn turah pawh hian kan in unauna te, kan sakhuana te tichhe lo zawng theih ang bera kan kal hi ka duh khawp mai. Umm a tha hle mai. Engpawh ni se hun tawp lam kan hmang a, i sawi zawng zawng te a taka thlen theih nan leh i tlin ngei theih nan duhsakna keini Zamzo YouTube channel te chuan kan hlan mawlh mawlh che ni e aw. Ale ka lawm e. Awle tikhan Pu Lalchhandama Ralte kan kawmna chu kan thlir zo ta a, thlirtute pawhin a tha in tih ngei kan beisei a, ani kha sawi tak angin Tuivawl biala mnf ticket a ding tur a ni. Zamzo YouTube channel lo thlirtute zawng zawng inzavai chungah kan lawm e.